tun malama opposition party chak tak ruling party te kal tu khal ngil tu ni thin ZPM party kha tuna ero chuan ruling party Sorkar na fongchel mek tu an lo ni veta a ti chuan opposition party dang MNF Congress BJP te nein an ni hian opposition party chak tak ruling party te kal tu khal ngil tu ni tumin thei top an chhuwa ve mek zelani social media te po kan hmu hnema kong sang an thu tiam manifesto ang ten an kelem ti te an thu sei te kan ngai thla a an thu ziak te po kan chiar fo thin ome amaro chu an sei zong hi adik love ti lampang ron sui ka tum don lova ZPM langtlang Sorkar hi alangtlang takem ti thu pui mangin tunchum a hianin video toy thayang berin ron siam ka tum don ni ole khir tu te inza in chibai le vek ule ZPM Sorkar hi alangtlang takem ti hi soi kan tum dona thuma saberatan kum sang ni som ni pathum kum top lama MLA in thlan pui kan machon ma jong khan le tun thlen po hian alini thawa hei ka YouTube channel te ni wangin mi mal takin han soi taila pulal du oma hi khovel mishing dam lai politician zinga chuan ka ngai san ber kalauti hel khopa ka hero katana ka thinlunga chang tu pa ni thinani atong kamte a history shim te po hi thei top choin kalau zir ve a ka ngai thla a cher turom pon kalau cher ve thina chutiang chu mi mal taka kalau ti ve thinani kan ram shoi thathei thei tur hian kan state kai shoi dik thei tur hian anni party lo kha chu rin dang kha keini keima anga thalai mi tam tak te po hianin rin kha kan nei to lo be se kha kan nei to lo ni berin ka sia a MNF in hun engi mo chen min shoi to a congress in hun engi mo chen raurel na phong an chel to a an kal dan kan sia a an thil ti dan te kan lo experience to a ditak chuan zorem mi puite khanin chang khamin kan kham ti ti to ni chuwang chuan anni ni lo thak tu tur hi omse ti khabai se ne lian tak kan nei lain ZPM party chu aron ding chauta ma chuan ZPM People's Movement ti khan zorom People's Movement ti khan an kala anhuwa chuan in tihanin party recognize te anan dong le thaya alom oma party changplung takin anan kal chau thaya ti chuanin ZPM chuanin Sorkar na aron siam chawa ti ila toy te in amaro chu in thlan laya in thlan ma a an manifesto an soi tam tak te kha a feel han lu chil tak chuan thil hi alan na tlang dang atanga khir le a muna tanga a muna han lu chil khan alo danglam thei hle ni te pon alanga in khel te po an soi fau thin angin feel ko tlang atanga kan lo soi chuan kan lo thira kan du dan kan du thu sam te kan lo soi chuan a ol sam viau zel amaro chu feel chung han lu ve tak ero kha chuanin rin ai takin alo har sa thinani chu tiang chu ZPM Sorkar din mun po hi ani chaume kem ti te po zona alian khop maya engpo ni sela kami mal takin pulal do oma hi kalangai sang reng thawa chu ti role ro chuan athu soi tam takte manifesto an lo man tam takte hi ti hlo tlin har ve deuh te po ani mela hun tam jok an lanaya ZPM Sorkar hian chumi zona chonin base na nen han thlir chaule phot taila ngaklel takin amaro chu thil tam tak ero hi chu thil theilo te po hi asoi ve bokem thil ni theilo te po hi asoi ve thinem ti te karil ruwa a oma chuti role ro chonin kan soita ang khan kan chief minister kalta te a MNF le congress a big takin soitaila anni te kha an thalo ti na lampang ni lavin anni ai chuan azia chau viau thawem ti te po ril ruwa chuan a oma engpo ni se super chief minister sangni som pariata dai khan min lo tiam to a chutiang tak chuanin super chief minister che chau dan tur ang hian ron che chau zel tura te po ngai la a media a page te FB page te le a YouTube te po kan lo following kan lo subscribe ve boka chumia chuanin le news sang te po zantin zonet le LPS te po kan lo ngai thave zela ZPM kaldan thil ti dan sang te hi kan lo ngai chang ve reng zela ni ti kha kan thuma du ani ti chuan ZPM Sorkar hi alangtlang takem langtlang Sorkar an soidan kha in thlan ma a campaign thula an soidan zong kha kan sheveka chungchuk karon point out vek don lo amaro chu poimo ka ti dewa chu local village level hian
จังเฮียนบุลกันจันฟุอปอยโมเจตโปกัน Chief Minister เงยโปขันอาเราใส่ต่อทีนั่นนี่จุลายจวนนิน Village Monitoring Committee กันติเตเอง Monitoring Committeeตีเอโมดินเตขกันตีอะตีข้าสวยนี่อะดินจุกันดินเชาอันดินเชาเมกะอามาโรจูเฮมิอาเฮียนินกงตั้มตะกาเฮียนินไงตัวเจียนจวนดูไอเฮียนอะไรหลังตลังตกละเวมSorkar มาสา MNF เลคองเกรสเตอินะSorkar น่ะอันเจลไลอังเท่าดินมุนฮีกันละดิ่งเวทเท่าโลมีติกริลรัวกันโจทีนะทิลทุกตักกันวัดช่วยเวทเทียมละวะกันเชียดนั่นแหละกันเทียมน่ะอินะอัดลินตกอังจินเตตุนจุมาพอเฮียนินรอนสวยลันกระตุมโดนอันนี้ ZPM Sorkar ฮีอลังตลังตักตักเก็มติโจนัชานนะจูดูไอจวนอะไรหลังตลังตกเหล่าเท้าเลเวมนี่ตีฮิกชานนะอันนี้Sorkar มาสา MNF เลคองเกรสเตหุ่นไล่อังเท้าขาอันนี้เท้าลงมีตีฮิกชานนะตัวเตนี่เสละอาศัยเจ้าหน้าจวนที่เฮียนสวยใจละเกยมีมัลตักเละอาทิ้งกลางป่าให้มีทลายนิวจัลริลรูตักขีรน่ะจังจวนหลังกลางSorkarกันเราติชิมเฮียน village เละ local level ละหันสวยใจละกันชุ่งกว่าปนิเสละจันจินชาจันจินลมอาเราเข็นเร่งเฮียนเร่งเฮียนกันดนเร่งเฮียนปวนชัวฟัดกันจากกันนูเละกันปาเตโมฟันูฟปาในเตจวนกันฟันูฟปาเตเนน่าสิลหลานเตกันหักเลยละติโรอูจูไม่บากอูนาวในเตจวนกันอูเละนาวเตเนนะจูจันจินชาจูจันจินลมจูอินสิลถอยกันหักเลยทีนั่นนี่อามาโรจูตัวน่ะเลเวลvillage local level อ่ะแต่พอเฮียนิน VC เตกันเนี่ยจุมีอาจวนินเฮกัน village ตานะทิลชัตูร์สังสนคอยจังอิโมอาลูกละเอโมคอนแทคน่ะเลย์ลอนเสียมิโมสเตปเปอร์เรมเอโมกงเสียมิโมขดลังมาโซนนัตูสังเตสังสนอาลูเทงทีนะว่าอินเทงเฮียนอาจิกเดียวโจน่ะโจเตะเดียวตานเหล่าจวนคอยจังสังสนเหล่ากลเงเฮสเต็ปเสียมนานเฮียนเฮเลยลอนเสียมนานเฮียนเฮกงเสียมนานเฮียนเองจัดเซงซนหิเงหมูอันนี้ budget estimate เองจัดเงตีฮิวินแข่งเฮียนกันละเสถียรจวงเราอันนี้อามีมัลตะกินตู้มากันอินเดมแล้ววะกันขชูงะเงยปอเฮียนินจุดเตียงจุอัลแข่งจวงเราอันนี้ ZPM นะหลังตลังSorkarอันตีฮิ village level local level อังปอเฮียนินกันละมุเรานี่อินกษยาจู่วังจวนินเฮ ZPM นะหลังตลังSorkarอันตีฮีอะไรหลังตลังตกเราเอ็มดูทุสามรำไหมจงกำไหมอันนี้ไทยเงิมตีฮีโจนเลียนตักนี่ที่ฮันโกนาเตเวียงสัง village local อังเตปนี่เสละเวียงสังเตปโกนาเตหันชวกขาอิละหันชวกชาวอิละเตโรอูสเต็ปเต็นเราเริ่มตปะเอ็มบอกกงเต็นเราเสียมชาทิลลมตักนี่มาโซนนาทิลชัดตักนี่คอยหมอจังปอยสังสนขลาวกัลเซกดลางมาโซนนาตุรตานะเหลากัลนี่ทิลชาเลทิลลมตักนี่อาไม่รอจูตุลายจวนโซเชียลมีเดียเตให้กันเจเล็กนัสตัวจันจินดาร์ซุงมีปุยเตเฮียนกงเองกิมาให้เองวางเงเฮทิลเองอาชันเลอวางตูเตเงอันนี้ติเตแข่งเฮียนกันดีลชุดตัวนี่เชียดกันดูนี่เชียดกันจากกันนี่ขดินเฮียนWhatsApp group พิกันในเดียววิกินกระริงขเช่นขัดเพจวนจันจินนิวส์ขช่วงทิลขปุ่มปุยเวงช่วงทิลบิกแต่ปนี่เสละจุดเตียงอินเชียดปนะอินชิลปนะตูร์จวนินกรุ๊ปพิปันหิปทุมไลกันในเฮียลตองWhatsApp group บิกปฮีจุงจูอันนี้เมกลายจวนขัดเตียงอัติคานเอ็นตินันสเต็ปเสียมน้ำมันตูร์เซงสนจุมีขมีจังจวนเหล่ากะละจุดที่จะจุมูนี่จุมีนี่จังจวนโถจันไทยเบสเซนี่จุมีนี่เวลาจวนินจุมีหุ่นชุงจวนินโจเบสเซนี่ข้างค่ะ VC เตตันเฮียนปวนชัวอาหารสเวียเวมนี่จินักสวยงานกันชุงกว่าทิลชาจันจินลมจันจินดูกันในจวนกันปวงชวกถวยทินกันอินชิลดาร์วัดทินอามาโรจูขดลางมังไงน่าอวังกัน VCขอช่าง VC เตปอฮีกันเดมวางนี่มีอะไรวินขดลางมังไงนะรำเล่นนำมังไงวางรุนเป็นชวกเตอันนินตีจุดที่เมื่อไรจนขดลางมาโซนนาตูร์ขดลางชัดนาตูระสังสนเหล่ากัล
enge mo thil siam ma son na tura kong sang local te thil lom om lu tukani ke kami mal tak ka ngai dana chuan heng te local se vc member mo te lo ni ta ila puan chu hi ka chak zekang ka ti thi amaro chu hei hi then khat ril ru le tu na alan dana hi chuan chuti zat sanction chu alo kal an lo sheve palang chuti zat sum chu budget estimate ani a an lo sheve palang chumi zat chu kan mangrala an lo sheve palang chumi zat chu achonga kan mangbanga kan hlep tur ni an lo sheve palang ti hi kanin hlo sak thum ani mai lo mi ti te karil ro a om zui wong maya chumi zona chuanin hei ni zain hlo na te po hi han soi kai tai la ni zain hlo na te po hi dik tak chuan chiang taka kan soi don chuan ke ni Mizoram te hi Mizoram Christian te hi ni za in hlo na le thei tur ang criteria an te na hianin Mizoram hi kan telin alang lo thil serious de poni mai thaya amaro chu apoi lo tur anga ang thanem ngai na wangin kan soi chuak thau te ang ni za in hlo na hi tuna hian Mizoram a hian ka hriat so lo chuan zatni somriat pakhat ni o riat ni khata hianin ani hun masalama chuan zatni le ti chauvel te khani heng ni zain hlo na te Central Sorkarin sang ni panga khan Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ti khani atuna act ti te lo ni le chawa sang ni panga atanga launch khani man chan kha ania hemi an siam chan tak hi chu mire thei vairama khon mire thei kan ti Mizorama mire thei kanin ti aya re thei ber chep tak hin lo om chau mai ni khata cheng za po la lut lo hi an lo tam nu tuka chung mi te ma khuwa ngai to chuan ni khata an state mil khan ti khanin wages hlo kha an siam sakta ni kum khata ni za thum samruk panga oma chumia chuan in Central Sorkarin ni za thum samruk panga chuan kum khata ni za hlo kha in hlo na kha alo si aron siam sakta top mai ni dik tak chuan Mizoram mi le sa kare thei sum le pai ka nei lo pa mei emo nu mei po ni sela mei thai po ni sela ni khata cheng zani somriat patni che lo tur hian tu Mizoram mi bi ka tu Mizoram mi mishing ma hian leilain ain lo pe don lo cheng sa kan khoi ching chi pani a ching chi pa hian mei che lo fare chu zali som nga mi pa chu zanga chofunin mei chen zanga mi pain zanga som ngan hloni chu tiang chu ani a dik tak chuan ni zain hlo na tapo hi kan state Sorkar hian lo reject ngam ta ang sila kai ni chu dong thei tur criteria jinga kan tel lo ti thak ngam selang chuan ni zain hlo na wang hen kan buai na sania khosang hi hei VMC Vigilance Monitoring Committee ate kan tel ve kan khwa hian kan monitor ve thina thei to pin amaro chu ni zain hlo na a hian buai neu sum le pai kat atam deuh ti te khat tiang vela te khanin buai na hi atam em mai ni chu wang chonin tuna ka thil sei zong hi kami mal ngai dan ania in ngai dan polo ni ve vek kher lo mai thei Mizoram Christian te hian huai sen takin ni zain hlo na te hi ke ni chu adong thei tur criteria hian kan tel lo tinga milang kan vai hian in thurual la a Sorkarang zong hian te po hian han in thurual thei lang chuan ni zain hlo nei la lo ngam thakila chu lak lo ngam po hi kan huai sen zia lan tirna kan dik zia Christian kan ni zia lan tirna tur thatak po ni in ka sia amaro chu ni zain hlo na te po hi dik tak chuan a tau bula tang hian Mizoram hian kan ti dik to lo ni la thei tur ang din hun ain kan ding ve lo slum area kan ti mai ba ka vai ho chum chiap re thei ber te kan ti ni khata cheng za po la lut lo thei lo ngai lo din hun ang kha Mizoram a hian kan om ve lem lo ani chu tiang ani lai chuan ni khata cheng za ni somriat pahni hlo thei turang khan tuna hian Mizoram chu kanom ta a eng po ni sela tuna kathil soi hi mithiam le shezok tam tak an oma chung mi te po chuanin an ngai dan po alo ni mai thei Christian thatak ring tu thatak kanin ti chuan theni zain hlo nei a Sorkar huap ang a Sorkar ming ang po hian reject dau dal ngamila
la lo ngam ta ila kan state pum hian kan that pha zo ka ngem ti te po ril ro a om zui vong vong ani chu ti ro le ro chuan ti hian kan tho ha ngai mi lawin thakata achangin sang ni te sang thum sang li te kan akau na te lo lut ve a chu chuanin kom om zia tam tak anei pha chu ti mek lai chuan a that na lai kan soi pe lama hian a that lo na lai ni zain hlo na sum le pa ya wang hian khotlang khotin deuh tho Mizoram a thing tlang te rural area te ho a hianin boina neu soi neu in sel neu hi a chho ani mai lo mo ti te po ngai to zui tham takani chu wang chuanin kan ti lo tur hi kan lo ti ani palangem ke ni Mizo Kristiante hian chu Mizo na chuan kau shana te po ni sela kan rong bol na te po khotlang a po ni se kan nun na reng kan nun hau na reng a hian kan huai sen ngam lutuk lo kan dik lo chho dik lo na konga kan huai sen veo dik na konga kan huai sen ngam le thei lo na chan te po hi hetianga ni zain lo na chau bul kan state na kan lo lak fu tok lo wang te hi ani ngem ti te po kami mal ta ka chuan ka ngai to zui vong mai ni engpo ni sela ato berna tan chuan ZPM Sorkar ina langtlang Sorkar an ti hi ni china ka soyang khan village level local level chain kala soya khotlang ta na thatna khotlang ta na ham thatna tur mason na kong sang na tho sengson lo kala te hi engwang nge vo in thleng hian khomi pui te zinga hne na hian pon chua mai hi ala har sat viau thin le ti hi ka zo na lian tak aniam mak po ka ti a chuti lai chuan he kan state chunga district ani mo township po ni sela a state pumpui ang huwa po hian Mizoram Sorkar ZPM ina langtlang Sorkar an ti a hi a lo langtlang tak chia lo em du thu ala sam tok chia lo em he ai langtlang zok hian ala siam thei tho lo mo ti te po ngai to zui tham tak ni in ka sia na tlem ka ti to kha thil thuk tak ka shilem lawa ka siat na le ka thiam na ina a phak chin tok Mizoram le nam tan ram e thei ang to ka kan lo ve na le kan lo mangai ve na zona tikhanin karon soi chhuak ani a ZPM ruling party te an kalzel na tura le kan chief minister ngei po kami ngai san ber mai ani a chumi zona chuanin ram a hroina kan state a hroina konga hian thil thatura chuanin thei top kan chhuwa ho zelanga kan thlop don chuti rolero chuan he youtuber te kan ni a content sang te kai po kan ei thina chuti rolero chuan a dik lo na le that lo na lai ero chuan in khan ma a an tlin thei na tura thei top chhuwa kai point ZPM ne ka vote hanin puang taila ZPM ka lo vote ve hial a chan chu tling se Sorkar na CM se ti khakadu amaro chu kan tum bera chu tuna hen kan Sorkar tir to eni neutral mi pui te kan poimon em chu an tling to a engtin nge hunan man engtin nge thilan ti chho zel don ti kan clear chho zel don ani neutral thin kha tuna chuan kan tum ber kan du ber kan Sorkar tir to wangin opposition kha kan ni vele to don thungani a chan chu an ti dik lo na lai an kal fu tok lo na lai a that to lo na lai ero hi chuanin kanin ven pui don ni ram le nam mangai awangin kan thiam na te tlemin kan hriat na te bei tham ma sela kan thiam le kan hriat ang chuna te hianin ZPM Sorkar akal sol la tur laka hian thei to pa in khal ngil chho ve kan tumanga kanin ven pui ve don ani ti khal kan soi du bokani ti chuan atop ber na tan kan CM sang ni som ni le pathum kum to pa in thlan ma a an campaign na mun sang a thu soi te kha mina an lo kat chwa sa to ni a karon da vele shim dona hei hi inti el wang le inti mol photum wang po ni lawa a thu soi zong hi adike a tiang hian a om lo ti na lampang po ani don lawa hei hi inzirnan lo in shet tharnan ama pon le ZPM party tele an ma ni supporter ngai te pon lo man pha nan mang se ti be se na nen thanem ngai na nen karon da tel don bokani inza in ong tlo lo lutuk hi ZPM a Sorkar wala ti bo kan tumani ZPM Chief Minister chuan portfolio anei ve don lo a minister te ayan kolanga chaklo deu adom ka nga a than pui mai kan Sorkar hona kan ti dan tur chu ko wa hi afrika kan thale don ani point
company lian ko washing lei tu te dai reka kan dor lo dan zona tha kan ti ten ashinga shal hi chotianga ti kan tum rualin kan tum dan taka chuan arrowa shal dan ngai tu ani ati ro dan chini ama pakhat chu nisa phoro san dry ani furte na kantan athalu tuk lo mai thei amane ro chu to jok thret kan ti ve thai tur chu chuan so ani an chuang sawa te chuan atuin dang kha a leidu company anoma chu kan belok don ani atui kha kan thal don ten akor kha ko kopit ang hian aman theya organic manure leidu anom reng chung company chu kan dor bokang ti chuan avai khan sunga changvek theini tuan ati ro na mo ne mun sanga kan din dona chu tiang lam boy puidu inom chuan ram te lo zong lok ro ti chuan training kan peng songa kar khat atok training nan company ne na awle me mani mun sanga ati ro na kan dinanga han holding policy nuaya bu kan tran sang mai don chu ni lon in mamo chuan inhlawhna garantora kan tang mai don ani tisuan a hringa nam liam to lo hian a ro value added in a let engemaw za ta towin kan thon suak thei to don ani kong tlo lo lutuk hi ZPM Sorkar walati bo kan tumani an ZPM Sorkar chuan rer fresaing so thing in chinganga ke si khat cheng somnga aniang ZPM Chief Minister chuan kal pakhat bak amamo don lo ZPM Chief Minister chu kar man towa a thu don lo